Hetia kan hmuh ang hianin eh amah hi chu politician kan tih mla tunah pawh mla congress mla a nia Pu Si Ngun Ngunlianchunga umm chhungkaw khawsak harsa ve tak atanga hetianga tunang dinhmun hi rawn ding thei a ni a, a awlsam zawngin sawi ila driver atanga minister ni thei a ni. Ih i nun bul tanna han tih ila motor i neih dan hriat ka chak lutuk a ih zip a ni mai anga ih ka rin danin ah eng zip ber nge willys nge niang ih khang chu min la rawn hrilh fiah a engtin nge i neih dan khawi ami nge i lak eng zat man te nge tih te a khalai kha tawi fel deuh vekin min hrilh leh teh. Ka chan kei mi sawi tur a tam a si kei hi nia. Naupangte kan nih laiin ka pain min boral san a, ka pa hmel pawh hi hre lo ka nia. Tunah pawh hian ka pa hi lo tho in lo kal se, e ka pu enge lo tih ka ti ang. Ka vawiin thleng hian ka pa hmel hi chiang kuang takin ka hre lo, kum thum mi ka nih chauhin ka pa hian min boral san a. Chuan chuan rambuai nen ka nu hi a ropui ka ti em em thin, unau pasarih kan nia, mipa paruk hmeichhia pakhat. A nia kan naupang ber hi hmeichhia a nia eh ka nu hian min tul pui thak a ah tikhan rambuai a lo ni chho a kan ri thei em em a ni eh tichuan kan kal chho a kan han kal chho va kan rawn tleirawl chho ve a ah nia ka tih hun lai khan lehkha te kan zir lam kha kan lo ngaihsak lem lo va umm mahni in sangzual sawmsarih leh pasarih vel kha motor te kan khalh. Thiam chho ve tikhan khalai kha chuanin thla khatah cheng za thum emaw lek hi kan hlawh a eh lawngtlai saiha kan motor ho lah kha chhe em em mai a kei hi driver e tilo khan ka tlangval lai hian zuk in ngai miah lo a ka thiante driver ho nena kan inkawm pawn tian dawhkanah kan thu a zun in a kei tui sik in mai a chutianga hun hmang chho chu ka ni tikhan ka hlawh hi ka inkhawl ka inkhawl ve a. ah ei chawp te ei te lo ngai ve a lo tul ve chin te pawh a awm a ah ka inkhawl chho a tikhan kal chho ve bawk bawk a sangzual sawmriat leh pahnih ah khanin mi motor eng nge ni an condemn tawh eh an hlui hlawn tawh an dah a kha lei ka dil a ka pawisa hi lawngtlai khan state bank an hawng ve a ka passenger man te hi passenger man kha driver chan ve a nia. Eh tikhan passenger man te hi ni khatah cheng sawm sarih ka hmuh chuan cheng sawmhnih kha pocket money ah ka hmang ve cheng sawmnga kha ka indah that a khatiang khan eh ren em em in ka tia bank ah ka dah ve zel a cheng sang rukin motor mi motor hlui an hnukung sir an dah tawh kha ka lei a keimah hian motor siam chhe siam hi ka thiam em em a ni tin. Ka peih bawk a, ka thiam bawk a, ka siam vek a welding ngai chiah kha hei tuna kan M_V_I hmani lawk ka kaisang ta Pu Joseph a pa Pu Romawia nupui Pi Thansei hian welding in bain min tih sak vek a tichuan bul ka in tan ve a load te ka chhiar ve a tikhan tlangval ka la nih chu chulai chuan kan hun lai te chuan motor ke te hi tunlai te chuan motor ke an ri thet a an ri thet ber chuan paih mai a thar an lei mai a kini hun lai chuan mi motor ke duh lo te kha kan la a a tet tawh te kha eng nge parachute hrui hian kan hrui a a chhungah a danna kan siam a ah tip te hi a chang then phei chu. Hmun sawma bel te, hmun sawm panga bel te khatiang khan han pump ngat te kan pump leh nghal a. Gear, gear a slip em hi lei chu. E gear te pawh slip a ti hian kan bulah hian pakhat a chhut ngai ti hian an nam ta sailawt kan thlir a, Lawngtlai atangin tuipui thleng an nam a, chuan chho lamah chuan slip bik lo a, saiha atang lo chhuk leh hian dimen khan nem leh ngar ngar a chutiang reng reng chuan. Quintal engzat nge an phur ang Lawngtlai atanga chhia an pan hian? Kan phur tam lo quintal sarih te bag sarih bag riat hi kan phurh dan tlangpui bag sarih te bag riat hi kan phurh dan a nia. Ni khatah in ban em? Ban e, a chang chuan ni khatah vawi hnih te pawh kan kal ve a, tuna saiha kawng hi chho kawp a special first gear in kan kal a. Gear lever kha pathum a awm ang e te. Aw special ah khan four wheel na leh a special na kawm a chuan a gear main gear kha a awm bawk a. Saiha chho kan han kal a tui an so a liter nga bur hian tui kan pai a a han thi a. Tichuan tui kan va thun a, handyman a chhuk vat a zam a kam a, self te chu ka ha a sa tawh si handbill her nun thei ni tawh lo a chho si a han back dawn a kan break ni sela vawi thum vawi li pam ngai ka ti hunlai chuan chu nimin ah pawh kan nau pakhat hnenah ka sawi a khalai kan harsat zia leh kan ti theih zia engine oil te hi Hei tunlai te chuan KMC in khat a kal chuan an thlak mai a. Power house ina electric khawl kha awm a, khami an khawl a an mobile thlakna dum chhe tawh kha kan va la a motor ah kan thun thin. An dum thei khawp a, kan han bal thei khawp a. Battery te hi hei cell ruk a awm a, cell thum chhe tawh te, cell li chhe tawh te, amah a light horn pawh ri thei lo, thai a tlem te te check thei kha nia. Dynamo te kha tikhan kawng chhukah Dynamo kha kan direct a, tunlai te chuan cut out pawh direct pawn hre tawh nang. Hre tawh lo. Aw. Cut out tih vel te kha awm ve lo reng a, tikhan Dynamo leh battery a khatin kan suih zawm a chhukah kan running a, khami Dynamo mei rawn pek khan battery a va chawm nung a, chuti vela start te chu kan nia. Kan nun kha A nawmna a tam a, a hahthlakna a tam khawp mai. Chumi motor ka khalh lai chuan a chhe siam hi ka thiam a kei chu. Gear te hi keimahin kar khatah vawi thum te ka down mai a. Oil seal hi leak duh em em a. Hemi oil seal, original oil seal te hmuh tur awm ve leh nem. Tunlaia Gurkha lukhum kan tih velhet heng chhia te hi kan tan a, chang leh pheikhawk Savun tha deuh te a, kha kha top sharp ah kan va thun lut a, a gear oil leak na dang tu atang khan kha kha rei tlan chuan a lo chhe hma chi a. Nia, ni ngei ngei. Aw, a gear oil a leak a kan down. Steering lah play nasa bawk si te lo, vawi hnih vawi thum. Her chhuah pawp pawp ngai. Ka ti chi. Brake oil te hi a awm mumal lo a, khalai te chuan. Sahbawn tui kan nuai phuan kan nuai phuan a, chu chu brake oil ah kan hmang a maw? Nia, radiator a leak leh ai eng te maw in thlak leh khawp a Ai eng te tha lutuk. Nia, eng eng maw han sawi tur hi zawh duh pawh ka ngah lutuk a. Marawh chu tun atan chuanin kan han duh tawk anga awle min thlirtu zawng zawng te lawmthu kan sawi e. Lawm awm e.